Awle, vawiinah hian Lalpan thil ropui tak min tih sak avangin Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Amen. Aw hnam tinreng te u, Lalpa chu fak ula, mi tinreng te u amah chu fak rawh u. A ngilneihna chu kan chungah nasain Lalpa thutak chu kumkhua in a awm dawn si a, Lalpa chu fak rawh u, Pathian hma i tawngtai ang u, i kun ang Lalpa hmaah. Kan Pathian zahngaihna leh khawngaihna khat in thianghlim din thei tura malsawmna leh chakna min pek avangin lawmthu kan hrilh a che. Kumkhua in thianghlimna hi in nen a inmawi avangin i mite hi min ti thianghlimin min hruai zel ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kohhran hoten Pathian chibai kan buk a, amah nena kan inpawl nan he Zokhawthar veng thar biakinn hi Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin lawm takin ka hawng e. Lawm chungin a kawngkharah chuan lut ula, fak chungin a biakinn hung chhung kawt laiah chuan lut rawh u. Saka a lawmawm em em mai a, BCM Vengthar Zokhawthar Kohhran din leh Biakinn hawn programme a lo kal zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a, Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Tunah hian kan zavaiin kan ding anga lehkha kha kan kawl theuhin ka hria a, thuin chhang responsive reading kha kan nei dawn a ni. Hruaitu tih kha ka chhiar anga mipui ten mipui chanvo a awm a, chu chu kan lo zawm zel dawn a ni. Awle tunah hian kan zavaiin i lo ding ang u. Ram zawng zawng te u, Lalpa chawimawiin hlim takin au rawh u. Lawm chungin Lalpa rawng bawl ula, hla sa chungin a hmaah lo kal rawh u. Lalpa chu Pathian a ni tih hre rawh u. Min siamtu amah chu a ni a. Lawmthu sawi chungin a kawngkharah chuan lut ula, fak chungin a biakinn hung chhung kawt laiah chuan lut rawh u. A hnenah lawmthu sawi ula, a hming chu fak rawh u. Lalpa chu a tha si a. Pathian hmaah tawngtai ni kun ang u. Kan Pa van ami, he biakinn hi nangmah kan biakna leh pawl nan te, i chhandamna chanchin hra hril nan te, thlarau nun tuiha leh rilṭam ten in tur ei tur chaw an hmuhna atan te, ringtuten thlamuanna leh chakna an hmuhna hmun atan te, i kohhranah i hmangaihna leh inremna tihpunna a lo awm nan te, Pathian ram he khawvela a lo zau va, a lo nghia a lo lanfiah deuh deuh theih nan i hnenah kan hlan e. Nangin ti thianghlimin vawng la, ti chhe theitu hrang hrang lakah humhim la, i ropuina atan chauh hmang ang che. Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. I lo thu ang u. Awle, kan hriat theuh angin vawiinah hun ropui tak mai leh hun lawmawm tak mai Lalpan min buatsaih sak a. Rei taka ta kan inbuatsaihna a taka a lo hlawhtling thei hi a lawmawm em em a ni. Tichuan, vawiin BCM veng thar Kohhran din leh Biakinn hawn programme a kan hun hman dan tur chu tiang hi a ni ang a. Hmasa berah chuan hmun hrang hrang atanga lo kal khawm te kan nih avangin Introduction leh Welcome Speech Upa Si Zarzoliana, Chairman Building Sub Committee BCM veng thar a ni ang a. Chumi zoah chuan Report Upa Robert Pianga, Secretary, Building Sub Committee, BCM Vengthar hnen atangin kan ngaithla dawn a ni. Chumi zoah chuan Pathian fakin kan zai ang a, Aw Lalpa i malsawmna hlu kan engkim chungah a lang tih kha kan sa ang a, Pathian ram thilpek lakkhawm a ni ang a. Tichuan, thilpek hlantu atan Upa Vi Lungmuana a ni dawn a ni. Tichuan, chumi zawh chuan Kohhran hruaitu hlanna kan nei ang a, inkhawm hruaitu Rev. Vanlalnghaka Zongte, Bialtu Pastor, Bethel Pastor Bial Champhai a ni ang a. Tichuan, Kohhran puala, Kohhran thar puala thilpek, mimal inpe te, pawl inpe te kan awm neuh neuh a. A mal te te kan pek chuan hun a heh dawn em avangin nichinah khan kan inhriattir tawh a, kan inreport a, chu chu Upa Zorampanan a rawn chhiar chhuak ang a, chutiang chuan a kutah hun kan pe ang a, thil pek petute hming chhiar chhuahna hun kha kan hmang mai dawn a ni. Tichuan Zaipawl zai tur kan nei a, Bial Zaipawl, Bethel Pastor Bial Champhai, Kohhran Zaipawl, BCM Zokhawthar, Kohhran Zaipawl, BCM Venghnuai a ni ang a. Tichuan Pathian thuchah hi Rev. Doctor C. Lalhungliana, Executive Secretary, Aizawl Area hnen atangin a ni dawn a ni. Tichuan chumi zoah chuan kan vawiin kan hun hi Pathianin mal min sawm hle kan ti a. Kan hriat lawk ni chiah lo, amaherawh chu thil lawmawm lampang a ni a. Hei zaithiam lar tak mai kan nei a, Benjamin Sum a ni a, i kan zingah a lo tel a, zai rawngbawlna nei turin Aizawl atangin a lo kal tih kan hria a, kan lawm hle mai a. I he kan hun hi kan ES sina thuchah sawi zawh hian zai rawngbawlna nei turin kan sawm dawn a ni. Tichuan chumi zawhah chuan Pathian fakin kan zai leh ang a. Kristian Hlabu number 363 na nangma thil ropui te an sawi Zion kan Pathian khawpui tih kha kan sa anga chumi zawh chuan malsawmna kan ES hnen atangin a ni anga tichuan kan hun kan ti tawp dawn a ni. Kan Kohhran din leh Biakinn hawn program chu kan ti tawp dawn a ni. Kha kha kan hun hman dan tur a ni anga inkhawm banah hian tilaiah refreshment te pawh buatsaih niin ka hria, nakinah an lo puang chiang anga chu chu kan hun hman dan tur kha a ni dawn a ni. Awle tunah chuan introduction leh welcome speech leh report ngaihthlakna hun kan lo hmang phawt dawn a ni. Upa Si Zarzoliana leh Upa Robert Pianga te a indawt danin lo kal sela pulpit ah hian lo chho mai rawh se. Driver Kha aw saw lai sawn awle headquarter atanga lo kal te BCM Zokhawthar leh BCM Venghnuai, BCM Vengthar Zokhawthar ten kan lo welcome cheu va, kan lo lawm cheu a ni. Pahnihnaah chuan Bethel Pastor Bial Champhai atanga a mal te teng hei chu ka ti tawh dawn lo va, Local kan hruaitute local zawng zawng te kha in thun hmun atang khan an ding chhuak teuh le. Bethel Pastor Bial Champhai aw kut beng ang. Champhai Pastor Bial atanga local kan awm chuan han ding leh teuh le. Aw Pu Sangtea, aw Pu Mawia, aw a din nawn thei zel a nia nakinah pawh khan aw anni kha Champhai Pastor Bial atanga lo kal te an ni. ABC Champhai Area Baptist Council atanga lo kal te an ding leh teuh le. Aw din nawn theih zel mai. Aw. An hming kha chu ka ti lo mai anga rei lo zawk nan. Tichuan BCM Bethany Aizawl atanga lo kal te an ding ve reng reng teuh le. Aw, beng ang. A lawmawm e. Aaa BCM veng thar biak in a din theihna tura theitawp chhuah tute building sub committee awm zawng zawng te kha in thut hmun atang an ding teuh le. Kut beng leh ang. Aw. Tichuan Bial zai pawl te kan han chah a, Biakinn thar, Kohhran thar hawnna tura min zai sak turin kan han ngen a, min min tihhlawhtlin sak dawn a, an rawn ding tho dawn a, in in welcome na a ni bawk a, in thun hmun atang khan han ding ve reng reng teh u, pawnah te khan a tam zawk chu in awm a, Aw kut beng leh ang. Anni kha Bethel Pastor bial zaipawl te an ni. Tichuan, vawinia hian ruahman hmasa zawk kan tawlh deuh hlek a, kan inthlahrung khawp mai a. Helai Zokathar Kohhran tualchhung Kohhran hrang hrang te kan han sawm a, Sunday ni te ni si a, an rawn lang thei angem aw kan han ti a, aah amarawh chu hei present an rawn insiam a, an rawn lang thei hlawm a, a lawmawm hle mai a, khang mite kha a mal te tein Kohhran mal te te khan ka sawm dawn lo va, I a kohhran ang tawp tawp khan ka sawm anga in ran ding mai anga entirna Presbyterian pawh kohhran pali an awm a tikhanin pali khan in ran ding chhuak mai anga chutiang chuan Gospel te Revival te an awm anih chuan kohhran pahnih pathum kha kan ni deuh vek a in thun hmun atang khan in ran ding chhuak mai dawn nia. Presbyterian kohhran atanga lo kal zawng zawng te in thun hmun atang khan an ding leh teuh le. Aw e e lamah te a lawmawm hle mai Presbyterian hi Zokhawthar Presbyterian a awm a, Vengsang Presbyterian a awm a, Vengthar an awm a, Venghnuai an awm bawk a ni. Gospel Baptist Church atanga lo kal zawng zawng te ding leh teh u le. Aw, helaiah hian an awm a. ZBC atanga lo kal kan awm chuan han ding leh ang. Revival Baptist Church Seventh Day Servison SA Kohhran atangin umm aw khati zawng kha an nih hmel a, sawi ta ang khan Sunday ni te a lo nih avangin a Kohhran han chhuahsan kha a rem chiah lo a nia nge. Aw EFCI atanga lo kal te an ding leh teuh le. Aw saw lai sawn pawnah sawn an awm a, he laiah hian Asher te khanin a hmaah hian rawn thut tir ula, hei thutna a awl a, Kohhran dang atanga min rawn inkhawmpui kan lawmna min rawn lawmpui Kohhran hruaitute kha Asher te khan rawn hruai lut ula a tha nge. Khangte kha an ni a, Vawinia BCM Kohhrante chuan kan lo welcome chauh a, kan lo lawm chauh a, he Kohhran hi Kohhran nghet Pathian ram Zokhawthara a lo zau zel theihna tura theihtawpa min tawngtai sak a, min tawngtai pui zel tur chauhin Vawinia lo kal khawm zawng zawng te kan sawm leh duh chauh a, hlim taka Pathian faka chawimawi turin ka sawm bawk. Isua Krista hmingin ka sawm a che u, ka lawm e. Vawiina hun tha tak, hun ropui tak min hman tirtu kan Pathian a hming fakin awm rawh se. A hmasain vawiina biakinn hawngtu kan ES leh ES office anga rawn kal Upa Muana te an nupa tuak hnih leh vawiina hmun hrang hranga lo kal pastor leh kohhran hruaitute mipuite zawng zawng kan Lalpa Isua Krista hming leh Sub Committee hmingin chibai ka buk a cheu a, invai chungah Lalpa malsawmna than lo thleng rawh se. Lawmthu lam chu aw a hmasain lawmthu han sawi ve reng reng ka duh a, vawiinah hetiang hun kan thleng theihna tur hi Pathian vang a nia, number pakhatnaah chuan tichuan number pahnihnaah headquarters lam te, ES office lam te, Bial hotu leh pastor te leh kohhran Zokhawthar Vengsang, Vengsang kan ti mai thin a, BCM Zokhawthar leh BCM Venghnuai kohhran hote kan thawh hona vang a ni tih kha lawmthu ka sawi ni se. Chuanin kan thutna hi a remchang viau lo a, Khawngaihin min ngaidam ula tih kha Sub Committee aiawhin khawngaihna ka dil duh a ni. I hun rei lo te chhung a ni dawn a, hei biakinn chhungah pawh thutthleng pangngai pawh kan la nei lo a ni a, chuvangin min ngaidam hram turin kan ngen duh cheu ni. Awle report kan pe zawng zawng anga report kan biak dan tur hi Chi hnihin ka rawn thlen ang a, a pakhatna history and background kan tia kan kohhran a lo pian chhuah dan tawi thei ang berin a pahnihna technical report kan tia kan thawh dan leh kan sum leh pai dinhmun te chu zawng chu a ni ang a chip ah min lo ngaihthlak sak dawn a nia. Aw hemi kan biakinn hmun hi Sangni 23 June thla ah bial hruaitute hmalakna in headquarters in nuai riat in min lo lei sak a. Sangni 23 ania kum thum hnuah kumin kum thar ah Bsm Zokhathar Kohhran te Venghnuai Kohhran member te hemi thla ah hian tam em em mai a, kan Kohhran theuh a a inkhawmna tur Hi kawng a hla a inkhawm regular teh thei lo te, tar chak lo te upa te an tam a, zanah phei chuan a inkhawm tha thei lo a, biakin hmunah hian engpawh ni se indanna neih ni se tih a nia BSM Zokhawthar ah indanna kan ti a, hemi ah hian ah ES te bialtu pastor te in min rawn organize a. Tuna hemi a dinna tura hmalatu ber tur Building Sub-Committee hi January ni sarih, sorry, aw 2026 January ni sarih zanah Bsm Zokhawtharah din a ni. Committee te chu min dintir tawh lo a, min dintir tawh tho a, kan ti tawh lo ang a. Chuanin ni sarih ah din kan ni a, nikua ah committee hmasa ber kan nei a, a tuk maiah i hemi a hmun laih hi kan han tan mai a, tichuan kan ti chho zel a. Biakinn a din tak tak tur a foundation lungphun kha 2026 January ni 26 zing dar kua ah tuan inkhawm min hruaitu kan bialtu pastor Rev. Vanlanghaka Jongte in tawngtaina hlanna leh lungphum kha min neihsak a ni. Tichuan, vawiinah hian kan committee ex officio te kha committee peng hrang hrang leh ABC ah te bial hotu te an rawn ding tawh a, kan rawn sawi tawh lo ang a, kan pastor leh ABC a kan secretary ni kan bial secretary ni bawk upa Valpuia kan tia chuan upa Lawmpuia te an nia an rawn ding tawh tho a kan introduction kan nei tawh lo ang a chuti chuan kan sa chho zel a i a hmalatu bikah BCM Venghnuai te In hma lo la se tih a ni a, kan theih ang tawkin ES te, bialtu pastor te kaihhruaina in hma kan la so zel a, Kohhran pahnihte kan tang rual a, vawiin hi kan thleng chho ta a ni. Min kaihruaitu Lalpa hming fakin awm rawh se. Tichuanin vawiin niah hian Heta lo lawi it dang te BCM Zokhawthar atangin chhungkaw 19 vawiinah hian an lawi lut nghal a, a member in 89 a niin ka hria a. Chuan BCM Venghnuai bik atang hian hemi BCM Vengthar Kohhrana lawi lut hi vawiinniah Chhungkaw 48 member in 223 an ni. An vai belh khawm in chhungkaw 67 niin member 312 an ni ta ni chu. Aw chu zawng chu kan Background leh history lam kha lo ni phawt mai sela, technical lam ka rawn report anga kan hemi building sakna tura kan sum lut zawng zawng ka rawn report anga a totally in Indian nuaih 15 leh 7100 a ni a, chuanin Burma pawisain nuaih 200 leh nuaih 10 leh 7000 a ni. Hemi ah hian headquarters tangin nuaih 10 min rawn pe a, ES office tangin nuaih 4 a ni a. Keimahni Kohhran chu mimal atangin India-in nuaih 1 leh 7900 a ni a, Chuanin mimal Burma-in nuaih 10 leh 7000 a ni. Tichuan, BCM veng hnuai ten Burma pawisa-in nuaih 200 hemi biakinn sak nan an lo thawh a ni. Chuan hemi mimal bika kha ka rawn chhiar lawk ang a. Tih hmaih te kan nei chuan nakinah kan la in sawifiah tur a ngai ila. Tlangval chung tha thanga Burma nuai khat Rawbawltu Bawi Zathanga te chhung Burma nuai khat Pu Sanmanga te chhung Burma nuai khat Kan dintir dawn ang maw? Ah, kan dintir tawh lo mai ang. Tlangval nun Hleithanga, Burma nuai khat, Pu Thawngliansanga, Burma nuai khat, Pu Phunlunga te chhungkua, Burma nuai khat, Pu Thanguka te chhung, Burma nuai khat, Aw Pu Bawi Zathaka te kha Burma nuai khat leh India 2000, Pu Suilian Hre te chhung India 10,000, Rawngbawltu Lal Awia te chhung India 5000, Pu Bualchunga te chhung India 3000, Pu Sanbika te chhung India 800, chuanin CCAI kan tia Chin Christian Alliance of India chu min sawikhawm atangin GS a lo kal a, India nuaih nga in an lo tel ve a ni. Sorry, India 5000, sorry ka sawi sual. India 5000 in min tanpui ve a ni. Chuan Pu Samsona te Thingpui dawr ten Burma 100 leh 2000 leh India 10,000 10,400. Upa Robert Pianga te chhungin India 5000, Upa Suitlungthanga te chhung India 3000, Rawngbawltu Chungthanga te chhung India 3000. Chuanin hming ziak duh lo kha an awm ve a, Chumi ten an pek chu Burma 2 50 leh India 7000 a ni. Chumi zawng zawng kan belhkhawm chuan India in 1 50 7,900 a ni a, Burma chengin 200 leh 107,000 a ni. Tichuan hemi bakah hian a chenga a number ziah chhuah lo tam tak a awm a, BCM veng hnuai Zokhathar Kohhran ten vawi ruk lai Kohhran hnatlang an nei a, ei in leh refreshment zawng zawng pawh anmahniin an intum a ni. Tichuan BCM veng sang Kan tih mai, BCM Zokhawthar leh Veng hnuai Kohhran hruaitu upa leh rawngbawltute committee hnatlang ni khat kan nei thei a ni. Chuanin vawinia heta kan banner te, Kohhran signboard te, decoration engkim vawiin ami kan hmuh theih te hi BCM Veng hnuai Zokhawthar ten Min tum sak vek a ni. Chuanin hemi inkhawm panah hian arsa sawh chiar kan ei ho anga tu pawh ei haw mai loin min ei sak turin kan sawm cheu a. Vawiina arsa sawh chiar min hluitu hi BCM Zokhawthar te an ni a, theitui zawng zawng pawh anmahni an tum a, fatu hna zawng zawng pawh min tum sak a ni. Hei an chungah kan lawm hle mai. Aw chu zawng chu ka han puan thei ni sela, hemi biakinn kan sakna leh a lo tangtu zawng zawng te, vawiina rawn kal zawng zawng te Lalpan a let tam tak malsawmna pe che rawh se. Amen. Vawiin hun kan hman hi ropui ka ti hle mai a, nizanah leh tukin zingah ka tawngtai a, Khua that lutuk a, ni sat chuan a lum dawn si a, ruahsurin a buaithlak dawn si, Lalpa khawngaih takin ruah sur si lo, khaw duai bawk si min pe rawh ka ti a, Pathianin ka tawngtaina chhang niin ka hria, tin midangte pawh kan tawngtaiin ka ring, chutiang zawngte pawh chuan Lalpan kan tawngtaina a chhang a ni. Aw Lalpa, i malsawmna hlu kan engkim chungah a lang tih hi a dik tak zet a ni. Pathian fakin kan zai ang a, Pathian ram thil pek lakkhawm a ni ang a, chu chu Upa Vi Lungmuana'n. Area Development Committee, Aizawl Assistant Secretary in Pathian hnenah hlanna min neihsak dawn nia. Awle, Pathian fakin i lo zai ang u. Aw Lalpa, i mal ka sawm a. Kan engkim chungah a lang. I thu lo chuan kan nun te pu. Kan nei zawng nen a va lang. Kan fak a che i khawngaihna kan hmuh hian. Tawngtai ang u. Tukin zingah hian Lalpa kan Pathian duh tak thil ropui tak min tihsak avangin kan lawm a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Helai hmunah hian Lalpa biakinn tha tak mai min buatsaih sak a, a chhunga lawi tur member 200 chuang zet min pe bawk a, Kan lawm a, i hnenah lawmthu kan hrilh bawk che a ni. I rawng kan bawl theihna turin taksa damna te hriselna tha te min pe a. Tukin zingah nangmah hmaah kal a, nangmah chibai buk theia min siam avangin kan lawm a, i hnenah lawmthu kan hrilh bawk che a ni. Lalpa, kan Pathian duh tak, thil zawng zawng a hlu ber. I fapa mal neih chhun min pek avangin tukin zingah hian i kohhran hote i hmaah kan lo kal khawmin i ram zauna tur kan sum leh pai neih ang remchan tawk te i hmaah kan rawn keng khawm leh ta. I ram a lo zau a, a lo ngheh a, a lo lan fiah deuh deuh theihna tur atana i kohhran hoten tangkai taka kan hman turin i kut phah ropuiah Lal Isua Krista hming kan rawn hlan e. Amen. Le tunah hian introduction ah khan tih hmaih kan lo nei a, tunah hian kan han ti lawk ang a, chumi zawh chuan BCM Vengthar Zokhawthar hruaitu hlanna hun kha kan hmang dawn a. Tichuan kan inkhawm dan kan ti danglam hlek ang a, hruaitu thar hlanna tawngtai sakna zawh chiah hian Bial Zaipawl Bethel Pastor Bial Champhai te lo inring ta sela, chu chu kan han puang lawk leh lawk a ni e. Awle, tunah hian BCM Vengthar Zokhawthar a lawi tur inkhawm te khawngaihin kan thut hmun atangin i lo ding teng ule. Kohhran member lawi tur zawng zawng te khawngin ding vek tek ule nichinah khan report ah khan 312 kan ni a um awle a tha e a lawm awm e thenkhat chu pawnah te kan thu a kan thutna te inang lova a lawm awm e awle tunah chuan BCM Vengthar Zokhawthar hruaitute, BCM Zokhawthar Tualchhung Kohhran Committee leh BCM Venghnuai Zokhawthar Tualchhung Kohhran Committee ten a committee in join in remruat a ni a, chungah chuan hruaitu thlan chhuah a ni a, chungte chu an hming ka chhiar chhuak ang a, An hming ka chhiar chhuah hian mipui lam hawi hian heti lai dawhsanah hian lo ding ta sela a tha age. Awle Chairman Upa Khuang Lam Thanga, Secretary rawngbawltu chung Zalala, Assistant Secretary rawngbawltu Lalhmingmawia, Treasurer Upa Ngunneimanga, Assistant Treasurer rawngbawltu Tluangtinhrea, Chairman elect kan lam tel lova enge a chhan tih zawhna a awm mai thei a. A chhan chu joint meeting kan neih hian kan chairman hian hei tunah June a ni a, kum thar lampang pawh hi la ni chhunzawm sela, kum thar ve leh chairman elect chu thlang mai sela ti a remruat a nih avangin chairman elect kha kan han thlang tel ta rih lo, kan han ruat tel ta rih lo a ni e. Awle, kan hruaitute. Aw tikhan OB te an nih a hruaitu te kha kha ni ta sela tichuan Kohhran ho ten theihtawp chu a kan tawngtai pui zel a pawimawh em em mai a. An kawtah BCM Vengthar Zokhawthar hi thui tak a inngah avangin mahni mimal te leh kohhran hote pawhin a kan tawngtaina kan hriat reng kha a tul tak zet a ni. Awle kohhran hote kan tawngtai sak lai hian kan zavaiin kan thut hmun atangin i lo ding ang u. Pathian hma tawngtai ni kun ang u. Lalpa kan Pathian, heng i chhiahhlawh te hi i kohhran hote zinga hruaitu atan i thlan avangin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. I kona chhangin i rawngbâwl hna chanpual pawimawh tak i pek te chu an lo luah theih dawn avangin lawmthu kan hrilh a che. I kohhran hote kaihhruaina kawngah inpekna tak tak nen hna an thawh zel theihna turin i thlarau thianghlimin tikhat fo vang che. Hriselna tha te, huaisenna te, rinawmna te, finna te, chelna te in thuam la. I thlanchhan ang taka nangmah leh i kohhran ho te rawngbawl a, chutianga i rawng an bawl sak theihna turin kaihruai la. Nangmah ring tlat thei fo turin tanpui zel ang che. Kohhran hote pawh an rawngbawlna thlawptu, tanpuitu leh fuihtu hmanruah min hmang zel ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin i hnenah kan dil a che. Amen. I chhung u, inchhun hmunah kal ro le. Le, tunah chuan Bial zaipawl te zai turin kan sawm ang a, bial zaipawl te zai tura kan sawm ma an zai zawh hian Kohhran Puala thil pek a petute a chhiar chhuahna Kohhran Puala thil pek kaihhruaina hna thawk turin Upa Zorampana Secretary BCM Zokhawthar kan hmang ang a, chumi zawh ve leh chuan kan chhinchhiah hman chiah loh kha a awm a, Upa Robert Pienga'n a rawn chhunzawm sela a tha ag e. Tichuan, chumi zawh chuan Kohhran Zaipawl BCM Zokhawthar, Kohhran Zaipawl BCM Venghnuai te a indawt dan khan kan ko leh nghal dawn nia. Awle tunah chuan Kohhran thar puala thil pek hlanna tichuan Zaipawl Zai, Kohhran Zaipawl BCM Zokhawthar, Kohhran Zaipawl BCM Venghnuai tiang chuan a indawt danin i lo ko leng u. Vawinia Pathianin hun tha tak mai min siam sak a, BCM veng thar Kohhran din leh Biakin hawn programme a lo tel zawng zawng te Kohhran neitu Lal Isua Krista hmingin chibai kan buk ve leh cheu ni ta sela. Chutiangin hei Kohhran pawl dang atanga kan sawmna ngai pawimawh a rawn kal te, Khualkhua atanga rawn kal te, Bial ABC leh ES Office atanga rawn kal zawng zawng te kha a hmasain chibai kan han buk ve leh cheu ni ta sela. A tha ange, rei lo te tur a ni a, kei chu ka rawn ding rei dawn lo, ka rawn chhiar thla pawr pawr ang a, a zo mai dawn hei khua lum a, a tawi lampang zel a. Chanvo neituten hun kan hman thiam te pawh kha pawimawhin ka hria. He BCM Vengthar Zokhawthar Kohhran puala thil pek petute hetiang hi kan ni a, mimal ang te, Kohhran ang tea thil pek awm avangin an thil peka hi ka rawn tarlang dawn lo a, petute hming chauh kha ka rawn chhiar chhuak dawn a ni. Pakhatna, Thalai Kristian Pawl, TKP Zokhawthar Unit, te an ni a. Pahnihna, Pu Zohmingthanga te chhung. Pathumna Zokhawthar Vengthar Presbyterian Kohhran, Palina Zokhawthar Venghnuai Presbyterian Kohhran, Pangana Presbyterian Kohhran Vengsang Zokhawthar, Parukna Presbyterian Kohhran Zokhawthar, Pasarihna Gospel Baptist Church Zokhawthar, BCM Lianpui, EFCI, Evangelical Free Church of India, te hnen atangin kan dawng bawk a. Tichuan, Baptist Kohhran Hmeichhe Pawl, BKHP Zokhawthar Unit a ni a. Tichuan, Aizawl Area Development Committee, ES Office atang hian sum fai te, Constitution leh Rules lehkhabu pawimawh te, FD inkaihhruaina te, Sunday School inkaihhruaina te leh Baptisma nau hlan leh inneih register leh lehkhabu pawimawh dang te kan dawng bawk a ni. Tichuan, PR Lianchhingi te chhungkua atangin kan dawng bawk a, Champhai Pastor Bial, Champhai Area Baptist Council, ABC, atangin kan dawng bawk a, Bethel Pastor Bial atangin kan dawng bawk a, BCM Bethany Dawrpui Aizawl, BCM Venghnuai Zokhawthar Baptist Mipa Pawl, BMP, Zokhawthar Unit te leh BCM Zokhawthar te hnen atangin thil pek kan dawng a. Thil pek min petu zawng zawng te chungah Kohhran hmingin lawmthu kan sawi a, Lalpana let tam takin mal a sawm ang cheu tih hi kan ring tlat a ni. Khang te kha thil pek petu te kan ni e. Inkhawm hruaitu in hun min pe leh a ka lawm hle mai. Ta chutah pawimawh deuh sawi hmaih pakhat ka nei a, hemi kan building sub committee ami kan rawngbawlpui rawngbawltu Van Engliana hi a tawp khanna thleng min dampui thei lo a. Kan thawh lai mekin min boral san a, pawi kan ti tak zet a ni. A chhungte zawng zawng Lalpan a tawrh theihna te, Lalpa hnemna te an chhungkuan chang zel sela tih kha committee aiawhin sawi kan duh a ni. Tichuan veng hnuai hi a chip chiar deuh a, ka rawn sawi mai anga min hrethiam ula. Hemi in dang dah hian ih a hran pah liau liau in bungbel lei nan kan ti a, cheng nuai khat in dan nan pe ve ila kan ti a. Chuanin song box keipahni biakina kan hmang lai mi pahnih maih stand te, maih te, lectern te, Chuan amplifier kan hmang lai te, keyboard kan hmang lai te, chuan hemi maicham te reuh te kan hmang lai te hi kan chhawm a ni. Tichuan kan lawm lutuk a, kan nei pawh a ni lo a, engpawh ni se in dan nan ti ve hrim hrim ang. Member te Vawiina kan lawm luh te ti mai ang, vawiina lo lawi nghal te chhungkaw 67 leh June thla tawp thleng a an lawm luh te pualin chhungkaw khatah cheng sang hnihin chibai bukna kan nei ang kan tia vawiina Chhungkaw 67 tan ka rawn keng nghal a, kan pe nghal bawk a ni. Tichuan, vawiina vawiina heta chhungkaw 67 kan tih hi keimahni veng vengsang venghnuai kan ti mai ang kan member ni sa te liau liau an nia. Heta chhehvela lawn lawi tur te a lawi reng thei a, thinlung takin kan hmuak reng cheu a. Hemi June thla tawp thlenga kan lawm luh tur te huamin anni pawh Bisen Veng hnuai Zokhawthar Kohhran ten chhungkaw khata cheng sang hnihin chibai bukna kan nei chhum zawn dawn a ni tih kha rawn sawi leh ka duh a ni. Tichuan tun tumah hian In dang nan kan tia thil pek cheuh ni loin Kohhran upa pakhat leh rawngbawltu pali kan chhawm ve a ni chu. Chu chu volunteer tak tak an ni. I dil ro tih leh an dil miah lo ang amaherawhchu a inpum pek a. Chu chu nachinah Kan hlanah khan OB te tiin kan lo pe palh a, chuvangin min hrethiam sel a, kan rawngbawltu pahnih committee member kha min lo dil din sak sel a, rawngbawltu Lalbiakhnina leh rawngbawltu Hawithanga. Aw kan lawm e. Bishop Veng Bishop Vengthar Zokhawthar Lalpan malsawp zel rawh se. Tichuan Committee te kan han nei tawh a, Pastor in hlanna a nei tawh a chuvangin kan lo rel tawh sa angin keini Building Sub Committee hi chu vawiinah tawp turin kan rel a nia, kan akhawng bu leh kan minute bu te kan hlan ang a, keini kan tawp tawh ang a, tichuan vawiinah ka hun hman pawh tawp ang. Khawngaihin Bishop Vengthar Kohhran Chairman Upa Khuanglam Thangan min lo laksak sela. Helai hian ka inhlan anga tichuan kan duh tawk dawn nia. Awle, tunah chuan zaipawl pahnih kan ko vanga, Kohhran Zaipawl, BCM Zokhawthar, BCM Venghnuai tichuan ka lo ding tawh lo vanga kan thuchah sawi tur kan Speaker Rev. Doctor C. Lalhungliana hnen atangin Pathian thu kan ngaithla ang a, sawi zawh fe leh hian zaithiam Benjamin Sum kha lo inring nghal sel a, tichuan Kristian hlabu number 363 na tiang chuan kan hun hman dan tur chu a ni ang. Vawiina Pathian biakina amah chibai buka hun rawn hmangtu zawng zawng te, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin in zavaiin chibai ka buk cheu a, a tharin Nazareth Isua Krista hmingin in zavaiin mal ka sawm cheu a ni. Lalpan thil ropui tak min tihsak a, vawiinah hian A hmutu leh a changtu kan nih hi a vanneihthlak em em a ni. Dar 12 leh minute 20 a lo ni ta a, hei khua lum deuh lek a, a rei lo thei ang ber hun hman te pawh kan tum ang a. Tukin zinga kan inkhawm thawhlawm kha India in cheng 10,410 a ni a. Myanmar in cheng 10,200 a ni e. Thil petu zawng zawng te Lalpan a let tam takin a rul ang che u. Hei BCM Zokhawthar Vengthar Biak In leh Kohhran a dinna tur atanah hian Kohhran hote kan tawngtai a, Pathianin remchang min siam sak a, hun rei lo te chhungin Biakin lawi luhna tur tha tak leh member eng emaw zat te Lalpa in min pe hi ropui ka ti a, heta thawktu zawng zawng te laia Zokhawthar Kohhran leh Zokhawthar veng hnuai Kohhran te a bik takin inchungah lawmthu ka sawi a, chutih rual chuan Champhai Bethel Pastor bial te leh bialtu Pastor te chungah pawh lawmthu ka sawi a ni. Helaia Kohhran a lo din dawn hi a rei lo hle mai a, Kalkat lamah ka zin thla a, kum thar Kalkat Kohhranah kan zu hmang a. Tichuan kan hawn lamah Pu Pianga hian min rawn bia a, engtin nge ni dawn ruahmanna hei kan hmalakna kha i a kal zel a, Biak In te Saila Kohhran te hi din turin hma la in kan inpeih thawkhat in ka hria a tih a rawn sawi a. Kalkawng kan tlan laiin a tang thei ang berin bialtu pastor te nen khan hma lo la ula Pathian rawn chungin tiin kan inbia a, hun rei pawh a ni lo ve. Pathianin kohhran duhawm tak mai hetah hian min dinsak hi ropui ka ti a. Pathian kohhran te hi tukin zingah hian kan hriat tur chu mi fel famkim leh mi tha awmkhawm kan ni lo va, Nova lawng kha in hria anga Nova lawng chhungah khan Nova leh a nupui fanau te, a famo te bakah khan ransa chi tin reng te kha in khatah khan an awm khawm vek a ni. Hetia ngaihtuah chuan ran nen, zun leh ek nen khatiang khan lo a nawng lawng chhunga kha a va tenawm awm em tih tur kha a ni a. Nimahsela chung te chu himna changtute an ni. Hei hian a entir chu Noah lawng Ka rawn sawi chhuahna chhan chu Pathian Kohhran a a lawi thin te hi mi famkim lo te kan nei a, thenkhat chu mi that chhe deuh te, a mi zawmthaw deuh te pawh kan ni thei e, thenkhat chu mi thahnem ngai tak te pawh kan ni thei, mi sual deuh te pawh kan ni thei. Eng pawh ni sela Lal Isua Krista thisen ina lei Kohhran huang chhungah hi chuan chunglam hian a zawm tlat a ni. Tih hria in, Fakhla siamtu chuan a thu phel tawh ngai lova khan a siam che ama chen nan a ti a. He BCM veng thar Kohhran pawh hi Lalpa ina min hriatpui leh a thisen a a din a nia vangin kei in hnenah ka awm zel ang titu kan Pathian chu he Kohhranah hian he Biakinah hian a awm a ni. Chuvangin Chunglam hriatpuina a vawiin program kan hmang hi a ropui tak zet a ni e. Pathian thu ka chhiar anga ka chhiar chhungin mipuite kan thu rei ve ta deuh hlek a. Kan thut hmun atangin a remchang apiang te i lo ding ang ule. Pathian Thuthianghlim chhiarin i lo ngaithla ang. Chronicles pahnihna bung sarih chang 16. Chutah chuan ka hming kumkhua a awm theih nan he in hi ka ruat a, ka ti thianghlim tawh a ni. Chutah chuan ka mit leh ka thinlung a awm kumkhua tawh ang, Lalpan a ti. A thu thianghlim kan chhiar te a tharin kan zavai tan Lalpan mal min sawmsak rawh se. I thu ang u. Psalm number 87 na kan chhiar chhunzawm leh anga. Psalm number 87 na chang khat leh chang hnih. A lungphum chu tlang thianghlimah te chuan a awm. Lalpa chuan Zion kulh kawngkhar te chu Jakob ho awmna zawng zawng aiin a ngaina zawk a ni. Pathian hma kunin i tawngtai ang u. Chungnung ber kan Pathian ropui leh engkim ti thei chibai kan buk a che. Misual leh mifel lo te nangmah hlata awm thin te pawl duh thin tu kan Pathian. Tukin zingah hian thil ropui tak min tihsak a. I mite nangmah nena kan inpawlna turin kohhran min dinsak a, biakinn nangmah kan pawlna tur min dinsak hi Lalpa kan Pathian kan va lawm em? Kan thinlung tak takin a tharin lawmthu kan hrilh leh a che. Khawvelah hian hrehawmin in awm thin, nimahsela thlamuang takin awm rawh u titu kan Pathian. Vawiinah hian i mite hi chang chuan lungngaihna te manganna tein min tlak buak thin a. Nimahsela kan tanah lawmna ni, ni thar min her chhuah sak leh thin. Vawiinah pawh hian Kohhran member 300 chuang awmna leh chung mitena nangmah an biakna tur in thianghlim Min dinsak hi Lalpa kan lawm tak zet a, a tharin lawmthu kan rawn sawi a ni. Tukin zingah hian i fak hla hmang te leh thil hrang hrang hmang tein min pawl a, tun hunah hian i chhiahhlawh tlawng tak hmangin i thu in min pawl leh ang che. Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Umm. A hmasa bera ka sawi duh chu vawiinah hian he hun kan hmanna atang hian Pathian hnena lawm thusawi nan hmang thar leh ila, Lalpa in thil ropui tak a mite tanah hian a ui lova, a tihsak a, a tihsak leh zel dawn avangin Kan Pathian hnenah hian mipui hoten lawmthu i sawi mawlh mawlh ang u tih hi ka sawi duh a ni. Heti taka biakinn tha leh mawi kan han sa hi Pathian hmangaihna kan chhan letna ni te pawhin ka hria a, Kohhran miten theihtawp Pin ni sensa hnuaiah tha leh zung inseng a, hetiang ang biakinn amah Lalpa kan biakna tur in lo ding ta hi amah kan hmangaihna chhan letna ropui tak a taka hmuh theih lo awm hi a ropui ka ti tak zet mai. Phai ramah te hmun hrang hranga kan kal chuan in lian tak tak te kan hmu a, company lian tak tak te chung te chu chutiang in lian pui pui an hmuh te chu a ni thin a ni. Mizoramah erawh chuan mak danglam deuh ni a ka hriat thin chu building lian tak lo dinga hi hall mipui pun khawmna tur mai piah lamah mawi tak leh langsar taka veng khata lo awm thin a hi eng dang a ni lo. Kristian ten amah kan biakna tur in lo ding thluah thluah thin te hi. Kan ram timawitu leh tizalentu ropui tak ni hian ka hria a, ka thinlung hi a lawm veng veng thin. Zoram khawtin leh veng hrang hrangah in tha leh ropui Pathian biak in tur kan nei hi a van thlamuan thlak em tiraw u. Hetiang in lian leh ropui kan sa a, Thih phah kan la awm lo te hi hei liang atanga tlak thlak a chhiatna thleng thei a ni sak chhung pawh khan kan tawngtai a, harsatna leh buaina leh thihna insak biak insak avanga hliam leh thihna te an awm lo va, Pathianin a min an buatsaih sak hi a ropui tak zet in ka hria a, vawiinah hian Kohhran hote u Pathian hnenah lawmthu i sawi mawlh mawlh ang u tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan, Pathian biakinn hawnna a ka rilrua awm point tlemte rawn sawi ka duh a, a pakhatnaah chuan He Pathian biakinn hi nichina Chronicles kan chhiarah khan Lalpa chuan a inah hian he in hi ka chenna tur atana ka serh hran a nih tawh vangin ka hming chu kumkhua in a awm reng tawh ang a, chu chauh chu a ni lo. He inah hian a lo kal leh a michenga te lo che vel zawng zawngah leh a inah hian Ka mit chu kumkhua in ka len reng ang, a ti. Engkim ti thei Pathian ropui taka chuan he in chhunga che tla leh he in hi a vil a, a thil tih theihna in a hliah khuh a, Thlarau Thianghlim in kan hawn atang khan min chen chil a, a chen chil a ni tih hi tukin zingah hian i hre thar leh ang u. Tichuan he in hi hmangaihna leh inngaihdam tawnna a Kohhran hote luah turin kan Pathian chuan min duh a ni. Biakinn tha, biakinn lian tha leh ropui leh building lian tha tak tak te hi a ropuina tak tak zawka chu a building ah a ni lova. Damdawi in tha kan tih te pawh Mi ina an pan luai luai thin kan tih te pawh hi a building ropui leh a mawi avanga pan an ni lova, a chhunga doctor awm thiam dan a zir khan mipuiin kan panin kan dam phah a, kan thlamuan pah thin ang hian Pathian biakinn pawh hi concrete building ropui tak tak leh mawi tak, design fel taka siam hi a ropuina a ni ngawt lo. A ropuina zawk chu chu biakinn ropuina zawka chu a chhungah engkim ti thei Pathian Thlarau Thianghlim chu a chen tlat avangin chu chu a ropuina a ni. Chuvangin he biakinn pawh hi Lalpa in a chenchilh tlat avangin hmangaih Pathian in a chenchilh tlat avangin Chumi a cheng leh lawi thin te chu an inhmangaih tur a ni, Lalpan a ti tlat a ni. An inhmangaih anga, an inngaidam tun anga, chutiang chuan a ina lawi thin te chu awm turin Lalpa hian min duh a ni. Biakinn tha ah cheng mai la, kan inngeih loh chuan a nuam chuang lo tih a hrechiangtute kan ni. Inrem lohna rilru leh thinlung inhliam palh a awm thei. Nimahsela mihring famkim lo kan nia chutiang chu a thleng thei. Nimahsela Pathian thu chuan Krista a Pathianin a ngaidam che ung khan nangni pawh lo inngaidam tawn thin rawh u a ti a ni. Chuvangin Pathian Kohhran ho heiin a lawi thin, lawi tur te pawhin kan hriat reng tur chu Pathian fa duh tak te awm dan anga awm a, kan chak lohna te indawm tawn a, inngaidam tawn a, inhmangaih tawn a, chutiang anga luah turin he in hi i serh hrang tlat ang u tih hi ka sawi duh a ni. Pathian chhungte kan ni a, in hmangaih tawn a, in lainatna thinlung nen he in hi kan luh ang a, Kohhranah hian mite te, milian te, mi awm thei leh mi awm thei lo te pawh kan cheng za a, hausa leh rethei te, Lainatna ngah leh ngainatna ngah lo thin ram deuh te pawh hmeltha leh hmeltha lo te maw chhung leh khat vua leh vang hung tak tak te chutiang ang te pawh chu kan cheng ang. Nimahsela chutiang ang ni ve lo chhungkua mal ngawih ngawih chhung leh khat pawh nei lo te pawh he kohhranah hian Kan lawi ang. Chitin hnam tin lawi zahna tur te, mi rethei te, mi sual te, mi hausa te pawh lawina tur atana Nova lawng chhungah chuanin mihring chauh ni lo, ran zung mai thin te, e mai thin te an cheng a, Pathianin a enkawl a an him vek ang khan he in pawh hi hmangaihna leh inngaihdamna tawnna nen Mi rethei leh mi hausa te, mi sual leh mi tha te pawh kan lawi ho vang a, Thlarau Thianghlim ngaihdamna hnuaiah lawi za turin Kohhran hote kan inbuatsaih hi a pawimawh tak zet a ni. Isua Krista avangin a thisen zarah chhungkhat kan ni tih inhriain lainatna leh hmangaihna leh indawhtawnin Inpumkhatna vawng tha tlat zel chungin he Pathian biakinn hi Kohhran hoten i luh ang u tih kha a point hmasa berah ka sawi duh a ni. A pahnihnaah chuan he in hi Calvary Hospital lo ni rawh se tih hi ka sawi duh tlat a ni. Bethesda dil a phone a, chutah chuan damlo tam tak te an lo kal a, zeng te, natna nei te an lo kal a, chu dil a chu. Dil a inchiah te chu an dam thin a ni tih kan hria. Kan tih ang khan he biakinn pawh hi taksa rilru thlarau damna ni turin vawiinah hian kan hauh tlat a ni. Chutiang tur atana chuan Lalpa hian he a in hi tisa thlarau damna tur atana Lalpa in a serh ram tlat tawh a ni tih hi i hriat u. Taksa rilru thlarau damna hmun lo ni sela, lunghniam leh chau te, lungngai leh thlaphang rum thin te pawhin heinah hian an lo kal anga, Lalpa hnenah an tawngtai anga, Lalpa van Pathian chuan a lo chhang anga, lungngai thin te, rum thin te i nih pawhin chutiang chu i inchhung hunah i mimal zawnah a thlen hun a lo thlen pawhin Heinah hian lo kal la, he Kalvari Hospital atana kan ser hran a ni. Chutah chuan Lalpan a lo chhawk ang che nga, a ti hnam ang che nga, thinlung chawlhna a pe ang che. Chutiang tur atanah chuan Lalpa in, Heinah hian ka mit ka len kum khua tawh ang, a ti. A van thlamuan thlak mai a. Mihring chu sual leh thil tih theihna te hian min hliam thin a. Kan duh lo thil tam tak te hian min khawih thin a thih na hle pawhin kan rum thin, kan lungngai thin. Chutiang a tawngtu chu a bik takin helai zawng khaw thar mipui te leh kohhran te hmasak lam atanga lo kal khawm te pawh a tuartu in ni. Nimahsela chutiang ang chu lo thleng thin mahsela Lalpa inah hian kan lungngaihna te kan sawi anga, kan tap anga, amah kan bia anga, amah hian min lo pawl anga, min lo kuang kuah anga, thlarau chawlhna, tisa chawlhna, damna min lo pe dawn a ni. Pathian thlarau thianghlim lalna leh chenna he in hi lo ni sela, Lalpa thlarau awmna apiangah zalenna a awm thin, sual leh ramhuai an tlan bo thin. Chuvangin he in hi chutiang tur atanah chuan Kohhran hote leh Lalpa hian chutiang tur atanah chuan a serh hrang a ni. Kan biakinn hi chak lo te tanah chakna, nun rilṭam te tanah thlarau lam chaw kan dawnna hmun atan lo ni sela, nun tui hal te tan Kalvari tui nung lui lo dawnna hmun lo ni sela, ringhlel te tan nghehna, Thlamuan ngaite tana thlamuanna, thinlung kehchhia rum te tana damna, lungchhia te tana damna, thlarau lam mitdel te tana beng ngawng te tana beng varna, mit varna he in hi lo nei sela, kut uai thla tawh te, nun chau tawh te tana chak thar lehna lo ni turin leh Lalpa fakna hmun leh Tihdamna hmun, tisa leh thlarau damna hmun lo ni turin he in hi kan hlan a, kan hauh tlat a ni. Chung lam pawh hian min hauh pui tlat a ni tih hi hria ila, hospital tha kan tih hi kan sawi ang khan tah chuan taksa chauh an ti dam thin. Nimahsela he in Kalvari Hospital erawh hi chu taksa chauh ni lovin Thlarau damna, chawlhna, khawvelina khawvel damdawi tena an tih dam thei loh damna hmun atana he biakinn hi kan hauh tlat a ni. Hetah hian engkim ti thei Pathian chu a chen tlat avangin, a chhunga chengte avangin Lalpa hian a kalsan dawn lo, a thisena lei kohhran hote kan ni tih hriain, He inah hian i mang an ni ten kal la, Lalpa nen inbia ula, i mimal zawna i lungngaihna te hriat tir atah hian Lalpa thlarau chuan a lo pawl ang cheng a, a lo khawih ang cheng a. Chutiang tur atanah chuan he biakinn hi kan hauh tlat a, Lalpa in min dinsak a ni. Tangkai taka hmang turin he in hi Lalpain min din a, a innghahna lungpum chu Isua Krista a ni a, a nghing ve lovang, a chhe lovang tih hi hriain hei ai tha zawk leh changtlung zawk pawh Lalpain a tul a tih chuan min la pe ang. Kan mamawh tunah pawh thil tam tak mamawh kan nei. Min tanpuitu Lalpa kan nei. Hawi lama mi nge min tanpuina tur chu lo thleng ang? Lalpa lei leh van siamtu hnena mi a lo thleng ang. Chuvangin heta lawi te pawh mamawh tam tak kan nei hei thutna te pawh bench kha a veng hnuai kohhranin Min hman tir a, an tih tauh an lak daih phei chuan inkhawmna kha kan nei dawn lo kha nia. Chinah khan kan pe vek a ni, an ti dawn emaw kan han ti dawn a, mahsela chutiang em inkhawmna nei lova inawm chuan phal miah in ka ring lo. Nghenchhan nakinah chuan thutna dup te pawh hi Pathian hi chu a hausa a ni, Lalpa hi chu a hausa a ni. A miten a kan mamawh hi min pe thin alo. Chuvang chuan kan zam lovang, min pe ang. Tam zawk member pawh min pe ang atah hian Pathian Kohhran ropui tak hi Lalpa in tun ai nasa zawk a, mihring tam leh ropuiin Lalpa hian hna min la thawk sak dawn, min la thawh sak dawn a ni. Chutiang Pathian kan neih avangin kan thla muang em em a ni. Mipuite u, thlamuang takin i awm ang u, Lalpan he in hi min dinsak a, min chen chilh a ni tih hriang u. A thuthianghlim kan sawite Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Hei nakin zanah hian helaiah hian Upa Vi Lungmuanan inkhawmna hmasa ber Ah hian hun a rawn hmang dawn a, a telpui thei chuan kan telpui leh pawh kha a tha again. Vawiin hi chu a hawnna chauh a ni a, inkhawmna hmasa ber kha zaninah hian hman tur a ni. Kohhran hote tam thei ang ber kal turin kan insawm a ni e. Hello hello. A hmasain vawiin anga hun hlu tak a dam leh chak tak a hetlai hmuna amah fak leh chawimawina hun min petu Lalpa hming fakin awm rawh se. Amen. BCM Vengthar Zokhawthar Biakin hawn ni ngeiah Lalpan Zokhawtharah min lo hruai a. A hlu ka ti em em a tin kan hruaitute chungah pawh lawmthu ka sawi nghal duh e. Vawiinah hian hetia unau inngaih dial dial a kan awm a, hmangaihna leh inhriatthiam tawnna leh inzah tawnna nena. hun kan hmang hi Lalpa pawh a lawm ngeiin ka ring a, ka rilru te a a lawm em em a, ka hlim em em a ni. Vawiinah hian 2024 a Lalpa in a min pek duhdawnna Pathian tih hla hmangin Lalpa fak leh chawimawina ka rawn nei dawn a, he hla hi mihring kan nia, khawvela awm kan nia, khawvela cheng kan nia, harsatna in ang lo theuh kan kan tawng thin a, nimahsela Lalpan min kalsan ngai lo a. Zing chhun zan min awmpui reng a, kan tawrh thei lo khawpin harsatna leh hreawmna te hi Lalpan min tawrh tir tir phal miah lo a, ama ropui nan a lo ni leh zawk thin a. Kan beidawn hun leh enge kan tih leh ang, khawiah nge kan kal ang, thawhna tur khawiah nge awm tia kan mang an chang hian Lalpa ropuina hi a lo lang leh zawk thin a. Chungte chu he hla hmang hian Lalpa fak nan ka rawn hmang dawn a ni. In duhdawt biktu Pathian min thangṭhat in um seh. Amen. Awle, kan Aizawl area a kan hotupa ber Rev. Doctor C. Lalhungliana thuchah a ngaihnawm hle mai a, Kohhran hotena kan vawn reng tur chu inngaihdam tawnna te, inhmangaih tawnna te a nihna te, taksa rilru thlarau dam nan he hmunah hian Lalpan a Kohhran min din a ni tih kha kan rilruah kan vawn reng a tha hle mai. Vawiinah Mizoram Baptist Kohhran programme pawimawh tak maia Kohhran pawl hrang hrang kan lo kal te leh thil pek hrang hrang Kohhran dang atang te pawha kan dawng kha a ropui ka ti hle mai a, min hneh tak zet a, Kohhran pawl hrang hrang mah ni ila inhmangaih tawn tak leh induhsak tawn tak mai a, kan thil pek kan inpe te a ropui ka ti hle mai. A bik takin Kohhran dangte hnenah lawmthu kan sawi a nih chu. Tichuan zaithiam Zoram khawvel chuan a hre hle tawh mai a, kan zingah a rawn langin rawngbawlna a ni thei a, Benjamin Sum kan lawm tak zet mai. Awle tunah chuan Pathian fakin kan zai ang a, Lalpa Zion khawpuiah chuan khawngaia min tel tir chuan Khawvelin min hmusit mah se i hming chauh ka chhuang ang e. Pathian Kohhran ropui zia hretu chuan khawvel pawn min hmusit mah se khawngaihna avanga i Kohhran hote zinga ka tel theihna tur a nih phawt chuan khawvelan min en dan tur hi a ka ngai pawimawh thei tawh lo ve a ti a ni. Kohhran hi a ropui telh telh a, a ropui zual zel dawn a, khawvel tawp thleng pawhin Kohhran hi chu a awm zel dawn a ni. Chuvang chuan Kohhrana kan tel hi a hlu em em a ni. Nangma thil ropui te an sawi. Zion kan Pathian khawpui a thu phelh tawh ngai lova khan a siam che ama chen nan, Lalpan ama chen nan min thlang a min ruat a, a sut dawn tawh lo va ni. Tichuan he lai kan sak zawh ve leh kan sak zawh hunah hian kan Executive Secretary Rev. Doctor C. Lalhungliana'n malsawmna in kan hun min tih tawp sak dawn a ni. Nangmah thil a ropui te an sawi Zion kan Pathian khawpui. Khawngaihna leh malsawmna in kan inkhawm te i ṭin ang aw. Engkim ti thei kan Pathian. I mite hi lungngaihna leh manganna khawvelah kan awm avangin kan room a kan chau a, hreawm kan tuar thin. Nimahsela chutiang hun a lo thlen pawh a, nangmah nena kan inpawlna tur hmun te min siamsak thin a. Hmasang atang khan Lalpa i mite chu khawvel sual leh thil tih theihna ina a tlak buak a, Hmun hrang hranga hruai daran awm lai pawh khan nangmah nena an inpawlna tur sunagog te siam sakin biakin i din sak zel a, i hruai a, i chenchilh thin. Chutiang chuan tunah pawh hian Lalpa kan Pathian harsatna leh manganna tawka rum thin te ni mah ila, Lalpa, nangmah nena kan inhnaih tlat i duh avangin nangmah nena kan inpawlna tur in min din sak hi ropui kan ti a. He in hi a tharin i hnenah kan hlan a, Lalpa chhiat theihna accident thil chi hrang hrang lir nghing leh kang mai, rukru leh thil chi hrang hrang ti chei ti chhe theitu awmna karah Awm mahsela nangin a min hliah khua min ven him sak tlat a. A chhungah hian hmangaihna leh inngaihdam tawnna nena he in hi mi a lo kal apiang ten an hmu a, nang chu i awm ngei a ni, Lalpa chu awm ngei mai an tih theihna turin he in hi Lalpa a tharin i tanah kan hlan tlat a ni. Nangin chen chilang che a thisena Kan sualte laka min tlan chhuak a, a Pa lama puithiamah leh khua leh tuia min siamtu a ni. Kan Lalpa Isua Krista hnenah chuan ropuina te, chawimawina te kumkhuain awm sela. Tunah hian Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim awmpuina thlamuanna kaihhruaina duhawm tak chu inza hnenah tunah leh chatuan thlengin lo awm zel rawh se. Amen.